Tawnmang Lasi Pasalțha Sawiluaia.Bung sarina Chomir thadetir engdul rui mai chuan oitlang khua chu a chhun pheria ya zanje ei hun lai takani awangin kholai pu are deuh duka mi hmu tur po an om meu lo chutiang kara chuan mi khwal tlangwal pakhat hian oitlang khokul hungna bul chu alo thleng ve chia a kulkong ka chu chung lama tangin an kal tlat maya ti ngai na vak a om lo awangin tlangwal chuan kulveng tu te chu a han awa tlangwal pahnih hi silai nen an ron lang zui ve ngal zata an mani ron aw tu chu an han en deuh ren rona tlangwal pakhat zawk chuan tu khuange ini a engei ron ti don vin deuh hlek hian a han ti a mi khwal tlangwal chuan lal savu ta khua kani ka chung te ron tlo tum mai kani ti in han changa ama ron betu chuan a thian pa chu a han bek bor deuh sursura chuta lal savu ta po kan chia chi lo do ti soi ani nge yang aron ti tamaya mi khwal tlangwal chuan enga ngen chiat lo ni lal savu ta te chu khothlang lama te chuan lal ro pui berani sin a han ti deuh ngata kulveng tu te pahni chuan han in beru le sarsara pakhat zawk chuan khothlang lama tanga local mo ini a ti in ron zot tange nge a mi khwal tlangwal po chuan ni mole ka ke po kham to viawania nui deuh hlek chung hian a han ti a ama ron betu bok chuan I thu soi chu thudi ka ni chuan ni ron lut theyang ti pa in kulkong khar chuan hong zui ngala mi khwal tlangwal po chu lut ve ngal vata kul chunga lu pa chuan ralan hnai viawani mo a han ti zawa tlangwal upa zawk ni om tak chuan ni tunlai chu kan kho then om te nen kan in hmir ngau dewa lo mole ti in a han chang ve mai boka mi khwal tlangwal chuan in khopia hian tu khuangel om chewa ti in han zot zui le ngala tlangwal no pang zawk chuan ele si zol khwa ala om mole ti in a zo na chu lo chang thwaya mi khwal tlangwal chu phudeu zoka engma phei chu zot zui talem hleilawa kho chung lampan chuan kulveng tu te chu akal san zui ngala kalpa chuan ka che swal teuh hle mai a ti in a phun deuh sapa akal tum dale ati turte chu siani se zong mo chuti mai nan kal tir top lawang le kalpa chuan a han in ngai to deuh wangwanga si zol khwa chu pan ngal mai turem ni o atiril rudewa ma se zan khatlek han chol hadam ve po chu ataksa poina mamo to hle ina sia a chu ba ka oitlang khwa hi bel chian adu deuh tlat bokani in loading ma saber chu pan taroya mi khwal min thleng theyangem a han tia in chung lama tang chuan patling o ti sha tak mai hian thleng theye lo lut ta che ti in ron chhona mi khwal tlangwal po chu lut ve ngala in chunga mi te chuan zan ri an lo kil me ka mi khwal lo lut chu an lo en deuh thapa in nei tu pan om tak chuan I chawem ti ro zan ri ron kil ve ngal mai ta che alo ti sok soka mi khwal pa po chuan in thlashung hau lavin zan ri chu akil ve ngal maya arila cham to boka ngoi rengin cho chu bar mial miala apia chi a thu mi panau pang se en rual vel a mel pheng phuang tak mai chuan anu hne na chuan nu kan mi khwal pa hian cho wa he em ve kan vok pui ai point cho he mel aron ti chuak phong maya anu chuan taya mai thin takhi chu o chu tiangin an tong mai ngai lo ipuar to ni kha wa kham to ro a han ti thua ya mi panau pang chuan ai mi khwal pa chu hi ka en du lom ala ti zuya mi khwal pa chu ron nui chuak khoka mi panau pang hne na chuan min lo en ro o kan tak ange ti pa in cho han bar wang vela mi panau pang chuan a pa hne na chuan pa kan mi khwal pa hi inga mangem a han ti le nula chu ei lai chuan an han nui le dara tiang chuan puar takin an khamtlang ta a zanje ei kham chuan in nei tu pa le mi khwal pa chu an ti duna in nei tu pa chuan taka ka ming chu live ve ta anya kanu pui hi soi thangi ni kha khatilai no pang a biang buang kha ral that chianga ani kha a han ti a mi khwal pa po chuan ke chu khuanga ti in min ko mai don nia atile a live ve ta chuan ani le khuanga han zo ta top cheila in khoming te min shil them engti tura ron zin nge ini a ti in han zota khuanga in ti chuan
lal savu ta khwa ka ni e karon zin satlia vel mai ani ti in han changa in nei tu pa chu ngoi de wanga mi khwal sha chian lo han thlen ngot mai chu aril ru nuam zan lo ni in alang chuta mi khwal pa hne na chuan zolbuk lama ti kai du lom ni kan khozol buk hi lian ve fet mai ania a han ti a hlau ruk ange in mi khwal pa chuan in khozol buk chu mu pu achak hle na in ka chaw e ma ka chhuak pe ngang lavani e ti in han phatange mai le live ta chu angai thachia to lo hle a an mi khwal pa hi khwal pang jin satla ringot ni in a she thei tat lo ral pu alo ni mai thei sin mi khwal pa hne na chuan ani khop mai ti ro ni e zan in chu hetai riak mai don nya khonge ka va in thiar lok ti ang ti pa in tung chowa annu tuibur da chu banin biang puar mok khotin han nuam pu ka pona chuan a chuak zui tak nga la mi khwal pa chuan a thlen in nu hne na chuan kapi in khwa chang hian si zol khwa hi engtia hlange ni reng le ti in han zota soi thangi chuan an mi khwal pa chu han en deuh ren ro na ngai that mel vak lo chung hian ni hni kal vela hla chu ani ta ve ang vakali tum chu ni em long mo ti in han zot pa nga la khwanga chuan tum la lo ve ka han zot mai che ni e atia a thlen in pa chuak ta kha aril ru chuan angai tu azui rau rawa live ta chuak ta khan pasalçha za shanga te in lama pan ngal nal nala za shanga zolbu kai turnen kot kai an in tok lol maya sa shanga chuan rala pa nangi ni mo engei du le a han ti a live ta chuan engdang du la love mi khwal pakhat kan thleng tlat maya ka omatin muam chia lo nen chanchin shil che tumin karon pan ngot mai che ni a han ti a za shanga chuan chuti mo tunge ani isha zong mi ni em ti in han zot ngal vata live ta chuan ka sha zong mi po ni lo lal savu ta khwa ka ni e kha chu atia ma se ka ring chia lawani rol rala che tumpo ni mai thei zolbu ron kai pui ka tumte lul ne na du tat box si lo ka ngaya ngamzan lawani ti in an mi khwal pa arin hlel thu chu a han soi zung zunga za shanga chuan chu zong ngai tha mai chi po ni lo chu ti te lal in lamai han chuang kai thwai ti ang ati a lal in lam chu an pan dun ta a heti lai hian lai ve ta te mi khwal pa pu angai thazan bik lawa a thlen in pa in thiar chu a rei tak em awangin khoya emotak akalani ringin a thlen in nu hne na chuan kapi mil she thiam la zolbuk lama ka riak zok ti ang ti pa in aip te puile silai chu a han la nga la a thlen in nu chuan o chuti turem ni zan in chu hetai riak do ni motia a han ti a mi khwal pa ero chuan in khozol buk po ka mu ve du renge atia a chuak zui nga la soi thangi chuan an mi khwal pa chuak tur chu a en zui wanga mi khwal tlangwal chu ko chua lampanin man mo takin a kal ta hlok a chan po mi enge moza tin a thlen in lam chu an ron pan thlamek ti a mu wang ani live ta le za shanga khan lal hne na thu an han thlen man chu ni in lal thupek angin live ta mi khwal pa chu ron man an tum hi ani a mi khwal tlangwal la chu lo chuak man chia a live ta chuan anu pui hne na chuan khoilam pan nge tumi sha em a han ti a anu pui chuan zolbuk lampan tum ni om tak kha chuan a in soya ma se ka bi thazuya kot chwa lampani na kal ta zo ka ni khamo si zol kholam pan tumani hmel khop mai ati a za shanga chuan zui ngalila tha ang silai keng panga ngot kan om tho boka ani la in thurual puya nei om der silo kong chum lama tlan khalila afu berang a han ti zunga live ta chuan iti dan le lal hne na chanchin kalo han thlen ve thunga niang chu ati a za shanga le tlangwal panga ngot mai chu ko chwa lampanin an tlan liam ve ngala kulveng tu te chu panin za shanga chuan mi khwal pa kha in lo mu em ti in han zota sadliana chuan muang chu le kan ron lu tir nge ni kha ti in han changa za shanga chuan nilo tun mai khan helamaron pan le lom a han ti meu chuan sadliana te thian tun chu an meng phok le a za shanga hne na chuan awamak ve o aron kir le om reng kan shabok silo sadliana thian pa chuan ati ve thunga za shanga chuan chuti ni chuan hmun danga changin kul hi hela tumani nge yang
liana nang khwa han kir le tawang la tlangwal tam zawk han pun ta che ti in a ho te zinga pakhat chu a han tira liana po chu kholam pan chuan a tlan chho nga la reilote a tlangwal tam fe mai hi an ron tlan thlasung sunga Pasalțha za shang chuan thilom zia te chu lo hril zung zungin khwa hi ala chwa sanin ka ring lo ahni te in kopin kan in sem daranga khwa hi kan tuam chuak vek ton nia a thei sham chuan anung chung nge yaman kan tum turani ang a han ti dapa ti chuan mun shanga in sem darin silai nei lovin anei ate anzuya khodai vel chu an rin dap ta chiam mayani mi khwa tlangwal chuan ama zong tu te thom chu rala tang chuan han ngai thawang wanga nui khide usuk chung hian kan zang toy te ho mai chu o tikhan in pe chen chu min zong mai don nyang chu a han ti de usupa rei po chol lovin si zol kholam pan chuan akal tawang wanga kong chum hlui to tak mai hi azo tangat ngata zan thim nuaya a han kalnan chuan nuam fashion lo hle a wangwat sai chial antamin thosi la chuan anron bom mum reng box si nen avai bel chu pak khude usek reng maya ama zong tu te khan atlan chuak ti an chia thun huna anron zui ngei na ring tlat si ani ai thlot chuan ram chin la an she jok si a chol khomwang thei ani tlat lo mai zashanga chuan tlangwal ho hne na chuan khaile kan mi swal pa hian khwa a chwa san to ani mele si zol kholama panani nge inarin oma pumpela kan tlan khal don nia a han ti a tlangwal enge moza chu zashang hnung zuin si zol kholam pan chuan an liam ta sung maya si zol pan na kong nai ber tat kong lui nar lam chu zashang hovin tlangwal som rual zetin an zo chowa midangin kong pa ngai changin an chui zui ve boka mi khwal tlangwal chu si zol khwa lu ma ngeya man ngei an tum ru kher mai zan po arei ta viau mai chiap cha sham ri neu mai lo chu thom dang sha tur po om meu lo zashang ate chuan si zol khwa ne na an in ri na lai thingdol thar phen na chan munan khwara an mi u ma chuan ram ri la kan man lo ni inalang ngoi rengin an ek che thut tloka thosi la chuam makin an tam le ngal chelawa thut reng chu har sa an ti kher mai chutiang hoi reng an lo thut veng lai chuan an hmalama chuan thom a om tatlat mai le zashang ate ho chu an in ring sota an silai le chemte po chu man thei turin an hum nget sau sawa mi khwal tlangwal chuan a hmalama a mel mate nan lo chang ru renga ni ti shemya lovin thamwan mel takhian ron kal phei beka enge mo ashat ti reng ni ring fashion mai hian ron zai phei ula azai thiam shep mai le ngal zashanga me po in kan zong se na chu o lelte muam ang mai la ni a han ti de usupa asilai chu nget taka humin mi khwal tlangwal lo kalna lai turinge ya arin lam hoi chuan asilai mor chu achuang tawa mai le zashanga te hian an mi chan me khi Pasalțha huai sen le fing poi Pasalțha tam tak po inan thluklo Sawiluaia ani ti an chetat lo mai mi khwal tlangwal satli angle ka an ngai tla wangin an nu thuri zuam em ringot mayani Sawiluaia zai lai chu top chota abeng chisha chungin ahmalam chu thlir ta venga eng thome motak chu a she chiang mai ama zui tu te chuan an lo chang ru reng to zo kem ni le ngoi rengin a thom shet na lai chu a hel ta daya zashang chuan a hote zinga tlangwal pakhat chu rum fe mai hian han mela lung oi lo ti sha tak mai hian in sum ve te che voi ui ro pui si nangma wangin kan chang thon ringot chu ni hi a han ti hloya midang chu nuiza in sum tak chung hian an lo chen farloma an thian pa han voi ripong thom chu a ring thakher maila taka an mi chan pa thom po are ta mia renga reife an nga nu po a thom an sha zui tak lo wangin an tomna thingdol thlar phena tang chuan an tho chuak sang hloma Sawiluaia la chuan hnim bukara tangin a lo thlir ve reng maya han ti thai china chak tatlat mai thok le khata chulai hmun khok rum khop chuan a han out tial tarwai maya chuta
a aulai chu top thutin za om em hian anui le ta ora thom nei mi lovin a omna lai chu a son ngal zela a chang le phun bulbula a changin thla ai thom ang cha in a han ai vela nuam pu ati kher mai za shanga chuan ho te hne na chuan eng mani lo chu kan mi swal pa thil ti vekan yang a han ti ve tak ngial na in ama ngi po chuan a hlau ru ve de tho mai an thom shat na la chu mun chan chan atangin ani box si a mi pakhat chau thil ti chu ni thein an shetlat lovani chulai hmuna omreng po chunwa man ti tamang lova an ho tu pa hne na chuan za po soi hlei thei to lovin kirle mai an rot taringota za shanga chuan thinrim tak mai hian ne blu tuklom mai mi pa emo ka shwai cheu ti na ka lain mei chia hlir lo zuk ni chewa khwa kan thlen huna pon fen feng vekang cheu alo ti khum shap maya anaw te ho chu an ngoi ta ta ka pasalcha mewin a han kam khat ta mai chu za thlak pu an ti ru kher mai ma se an hwai sen na ina tlin to ngang si lo ar mu tham chel an soi ang mai in an chi sha reng to mai si a za shanga chuan lung ozan lo chungin a ho pui ta nge a abiruk na atanga ron chwa pa in soiluaya chuan a mel ma te kalliam tur chunui vurvung chungin a thlir vungvunga a thil ti chu a hlotlin em awangin ama ngei po in a hlau velik lek hialani tuibur hmam da chen vel zet a chol ha dam hnu chuan si zol kholam panin akal le tawang wanga si zol khwa chu jawli nai lama om sailo lal ro pui le thil ti thei zet mai lal lura khwa ani a in zanga zet zot chu an ni ome an kho thut munin azir boka bule bala an mirin sale ral laka pu an him hle rengani tun ma chuan poiral nen pu an lo in do fo thina ma selal lura pa lal chung lura chuan thiam tak mai in poi ho chu in rem na sa ui atan puya chuta tang chuan poi ho po in an ron ti buai ngai talova in rem takin an om thei ta a ni khwa alo reya lal chung lura chu aboral ta hlau maya afa pa lal lura chuan apa ai ron o ve ngala heti lai hian lal chung lura mei fa lal khuma chu si zol khwa atanga hlalo te a sangal khong sangin anu nen an oma chutia apa alo boral ta ka chuan anu ina fui porte che kanyang chu si zol khwa chu thutaron in be sei tamaya ma se anaw lalura chuan apa ai chu ron o ta jok si in hemi awang hian lal khuma chu alung oi lo ril ru hle ani si zol khwa chu runa apa lal thuthleng chu ama nge in lu atum ru hle maya ama ero chu si zol khwa hi kholian le pasal tha po nga tak mayan ni awangin lal khuma chuan ma ni chawa wa be chu azwam che lawa phungboma chakpoi lal chen khat chu so maril ruk dewa chutiang thil vel boi pui tur chuan a upa te zinga amirin ber saine ka chu chiaw ral chaka poilal ti han bet turin atir chuak tangi nge a saine ka chuan poi lalte chu a han bia a ma se heng poi lalte hian lal lurani na in rem na kha an lo za viau chuni in saine ka thuron ken po chu an lo beng khon lo viau hloma ali alingin saine ka chu an lo jil pher et lo chawani saine ka chu beidong du mai big lova hlo chama kirla atum heklo benge seirun dung ti in suktelal sanpia la chu a hmule taroi maya he suktelal pa hi miril ru ver therle du am tak mai poisak po nei vaklo lu seilal te chu nu thuri zwam taka zwam le ngai ne em mai ani a saine ka thuron ken a han chat po chuan lomin anui vur vur renga saine ka hne na chuan in lalpa hne na chuan thlamuang taka om turin shil don nia si zol khwa chu ka pasal tha ti hovin an ron run dar vek mayang ama ero chu ral lak sum reng reng chu keile ka hote chan turani ang ishiamo chaldel ti sha zet hian han ti a saine ka po chuan ka shia ani engti khun vela nge che chwa in tumang ti in han zot let ve ngala sanpia la chuan saine ka chu mel vungvunga chuta obung hut thian chu zong ka pasal tha te thu thu ni kan che chwa do na kan ron shilang cheu chu chu atok hle lom ni a han ti a
sai ne ka po chuan nang nin in ti tat te chuan a tok viawe ati ve ta nge a chumi hnu chuan hlawtling in tiril ru tak chungin an kholam pan chuan a hole ta wang mai ani sanpia le chuan a una pa thang zaku le chu si zol khorun puya chuan som ve ngala atum dan chuan si zol khwa mai ni lo lal khu ma khwa sai bual nge po churun til ngala tumani sanpia la ti angtan hi chuan in remna le thutiam ti angreng hian omzia anei ve ti chiam lo abik takin lu seilal te laka phei chuan thutiam bo chhiat chu arte tha thuka pu angai lawani pasalcha ro thapui puyanga baka a unau pa thangzakulala pasalcha hwai sen tak alo ni ve bok nen hlo cham hi a inring lo kher mai fawang bo ruak nom lai taka che chwa tumin fun pui an er ta tlut mai ani lalur hian fapa ngur lian le fanu sai ngur pui aneya anu pui ming chu chong pui lian ni ani ngur lian a chulal fapa ani in she tak mai le chapo deuh lar mai vaupung tin atak le doi zebru le hle si hi ani a ami zia hi sha thiam po har hle chin anu le pa po in an zil na saviao maya ama ero chu ngur lian ami zia chu chutim maya siam that thei ni po in a lang lo mu thei si lo eng thile matak ama thunun tu omina lang tlat mai le ngal chuti lai na farnu ero sai lo lal fanu ni omre a mel tha le fel zaidam le nun nem box si hi ani a mi te po inan fakle china lallura meu po in a fanu chu a chuang ru ve chin khop mai tin he khwa a vek hian lal khon bol upa tlang ru ma chuan fanu mel thazet mai lal hniangi aneya lal hniangi tluka mel tha le ngai no be si tlang mit rual na hi an piang le to om lo mange ti hial tur hi ani a mitam takin tlang ruma sakol no an ti huai khopa du omani a mel that em awangin khwa wang siam ani emang an ti ru huai china akelera changina chip chuakin soisil na awang hle aniang ama hi nula sa thatak le input moi tok lalung ang maya lo sen her maya ni a si zol khwa chuan ato vet kher mai an kholal fanu saingur pui nen chuan an wang lai in ruala tlangwal ho te zol buk ti fiam thu tam bera po nang kanlal fanu saingur pui nge idu a tlang ruma sakol no telal hniangile ti inan inzot china tlangwal tam jok chuan khai lal fanu te chu du thuwa po kan sam ngam nang lal hniangi hi chu sakhi thangani le nga o po ka hlo pe an lo ti china a chen la in ke chu vombal nai ngong thlenga daya po ka hlo pe ti an lo ti fo china ni heti lai hun hi thing le ro in no hun lai sailo nula te chu ni le thakara leng ni hia langai tu ma soi sep ngam lo lal terel tur chuan ma ni po kan tam lutuke an lo ti china nam chom tlangwal lal fanungai chu ti hlum thei hia lani lal hniangi ero zong tlangwal changlo pathloi le putar pui po in an sep na sa kher mai putar ho pum ti mol hi asin ngai nom ni puma manrua chertir pa in an han in mukhoma an tlangwal lai chanchin te soin an khupa puan suya vai bel petin an upat pui dang te nen chuan an hun masalama an nula rim te chu an han in dem fiam vela an nula ngai thu te la chu an thlo masoi mia le tangala chuta ti danga an han pakai chauze la suak chunga chuan kan thudanga lai chuan lal hniangi mol mai hi ani chil ti pu tu ber mai chu ni ti in bul aron chan le tange maya abula thu khuang liana chuan ni etro kan tar to si kan mitala tar ve si lo takana tlem lai khan tu ma hmuwa in ring lo che kanyang chu an kom chara an char up chunga an bual lai ka phok te renga an char up chak lam bang tlabal to onga changin anaw chobom ka suk muwar chiang rol mai chu kapum ngin loi mai zunia a hanti chu an nui dar maya pakhat po chuan lal hniangi chu hleitling si a it om tok chawin a thau mum maya among bor pheng that zia le anaw chobom len that zia mol khi
du tokin han phung tlak so hloi la zan lama chunga du tokin han zong thingzar suk le ngek ngekila si zol kholal ni ai point ka thlang jok dai a han ti ve thunga pakhat chuan aningot mai tu fapa emo zong alani hlo don ani khi fanumala ni boxi neila zong tu ma ka otlawang le atia anzinga khonbol upa om chhun zathanga chuan inti mai po a ke chu kan lal fanu mot khi asin ka chil ti pu tu ber chu a hminga lal mual kil ve ta na fam chule anin khi kan chuan kaina berani si a mu lo theilo tur hian kan kyang atap ve chot thinen soilo tur pui hi kan choi chuak le nol fo thin ani aron ti ve thunga an chian te ho chu an lo nui dara an thir deng pa deng ru ma chuan chillem ri khul pa in chil ti put mai in soi te su na po ka tho theilo hi in nu pui te in ti khongai thlak mai alo ti ve khawa an nui ham hloma chutiang chuan hlim takin ni an vui liam ve le mai thin ani bung sari na atob le ta e